Vawiin zanah hianin hei tunah hianin dar 11 leh minute nga a ni a, ih hei vawiin zanah hianin hei kan pu ah ti mai ila new ver vek atangin a lo kal a umm tihian ua te hi a thlenna nu hi ah niminah khan ah nimin ni 22 maw umm. Ah khan a rawn kal a, E uate lo kal ro lo lut teh u enge ni ta, enge in mamawh ve le ka lo ti a, uate chu ka bulah a rawn thu sauh sauh a, umm mi pakhat hian a rawn kalpui a, chuan an pahnih te chuan engpawh ni sela ka tia thingpui te han in phawt ula ka tia an harsatna te an han sawi a, uate hi a mittui a rawn tla zawih zawih mai ni tikhan E khai, Pathian a awm alawm, Pathianin a tanpui dawn chu ne lungngai suh kan ti thin a, unau pakhat chauh ka nei tawh a, ka unau nu pakhat mahni lawkah a thi a, tihianin ka u hetiang damlo chau takin tunah hian a awm leh mek a, ka mang ang tak zet a ni a tia a mittui hi a rawn tla zawih zawih mai a, ih ka khawngaih ve hle mai a. Mahse ka tih ve theih tawk ka tia enge in tul leh pawimawh te tu nge in hmuh duh chu kan tia tikhan thingpui te kan han in ho a tikhan an sawi ta a, a Chief Minister hmuh ve kan duh a ni a tia, a Chief Minister leh a thuihhruai ten min rawn chim nasa khawp mai a ni min kha khualum nen tin an lo meeting buai bawk a. Tah chuan lo nghak rawh u kan han tia ka bulah chuan an han thu vang vang a, umm tah chuan eng pawh ni se tiin ah eh kan CM te chu an meeting a, ih an rei dawn a naktuk lamah lo kal leh mai ta che u an lo tia Sangtei ten ah President Secretary in tiang chuan an haw ta a ni. Tah chuanin hetah zo nuamah Uate hi a hmeithai a tihian fahrah te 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 awmpuiin ani pawh pasal nena an inthenna hi rei tawh a tiang hian hmeithai harsa ve takin tun hun hi an lo thleng ve a ni a. Tiang chuan pasal lovia tu leh fate rim taka enkawlin tun hun hi a lo thleng ve a, tiang te chu nia an chanchin tiang chuan a nuta neih chhun heti tak maia damlo hun rei tak chaw pawh lem hlei thei tawh lova awm hlei thei lova awm chuan pan tur dang nei chuang hek lo le a rawn pan ve leh rawi te hian a theih ang angin uate hian mittui nen a buaipui a ni ve ber a ni ber a, khawngaih hle mai a, chu chu kan ril ka ril kan rilrua awm ve reng avangin hei vawiin zanah hian nizanah te pawh kal kan tum a ni mahse umm zpm office atanga kan han haw Ah, kan han in ti fel fai vel kha chaw kan han ei chuan inkhawm a lo hun mai sia, inkhawm banah lo tlai tawh se kan kal hman ta lo a, rilrua awm reng chungin vawiin zanah hian a va hmuh ve reng reng a tha mange, kan vengah an rawn thleng ve a ni sia tia kan tia ti hian ih kan va hmu ve a, ih kan pa hi upa te a nia Mizoram UPC upa tiang chuanin A theih ang tawkin hriak thih rawngbawlna te an neih sak ta a, lu chungah hriak a thih a, tiang chuan theih ta tawpin an tawngtai sak a ni. Tiang chuan a chanchin te kan zawt a, ka pu hi ih a hming hi Vanlalnghaka a nia, amah hi kum 68 tunah hian a hmang mek a nih chu. Tiang chuan New Vervek khuaah an awm a. An chhungkua hi fapa pakhat leh tunu pakhat an nei a, an nupa an nu pawh hi ram hnathawk thei tawh lo mi upa lam te lo ni ve tawh a, a tar kan tih ang kha an ni ber tawh ang chu hei a hmel in han en hian in hre mai ang a, chutiang te chuan ti hian a sakawr dai damdawi inah te an in entir a ti hian A nimahsela a sawt lutuk lo a, chaw te a lem thei lo a, a thil tui ril a han ei pawh hianin ka luak chhuak leh zel thin a a ti a nih chu. Tiang chuanin a kalna tur te hi khiti laiah zpm ah hian unit ah adviser ten a lo awm ve reng mai a ti hian ka pu te hi. Tiang chuan an unit hotu te pawh chuanin an theih ang angin an lo pui ve a cheng sangkhat an rawn ken tir a nih chu. An ti lawmawm hle in ka hria, an tih theih tawk tam lo mah se hmangaihna thil a nih avangin a ropui ka ti hle mai a. Tichuanin an thenawm khawveng ten cheng zakhat te an han pe ve thliah thliah a, chutiang ang te chuanin Aizawlah in entir turin ti hian amah te hian a rawn chhuk thla ve ta vang vang a nih chu. Tiang chuan a kalkawngah te driver a chunga that zia te bawng hnute te ah kan thian te thingpui dawrah te an han chawl a kan chuanpui te kei engmah ei thei ve lo chu driver in min lo khawngeih khawp a bawng hnute ka leisak ang chei duh tawk in rawh min ti a tiang chuan min han intir a tih thu te a rawn sawi a ni. Tiang chuan a farnu Piatei hian khiti lai atanga unit ten lehkha an rawn ziah sak te, block in an rawn ziah sak ve te rawn keng chuan niminah khan ka sawi tawh kha Chief Minister Relief Fund te rawn dil turin a rawn kalpui ve ta chu lehkha chu hlawhhlawm tel teh hian a rawn keng a, khawmaw ka nen teh ang ka tia. E nih tak khi ka tia tiang chuan a Chief Minister va hmu thei lo mah se a lehkha kha an dilna lehkha ve te te chu tiang chuanin kan lo pe mai ange an tia Sangtei chuan tiang chuan a lo va pe a. Tiang chuan kan Chief Minister ten an lo ngai pawimawh hle mai a ih An che rang hi ka ti lutuk a, i kan Chief Minister hi ropui ka ti heti khawp a buai chung chung pawh a, i enge ni mi mang ang leh harsa puih ngai ngawih ngawih ten an han pan a, e nakinah chuti khati ti mai lo a pending mai lovin tiah ang chuan an dilna te chu a lo en thlap ni ngei tur a ni. Tiang chuan vawiin niah hian phone call a rawn kal ta a ni Chief Minister office atang chuan umm Pi Atei chuanin e a nih tak chu an tia Chief office ah lo kal rawh an rawn ti ta a ni. Tah chuanin Pi Atei chu a lawm hle ang tih chu inhriat thiam mai ka ring. Tiang chuan a zpm office ah bawk chuan a lo kal leh ta vawiinah chuan Piate enge ni leh ta kan tia. Nimina kan lehkha rawn theh luh kha a chungah han kal rawh an ti a rawn tia. A chung chu hei lai hi lawm ka thutna hei hi nia ka tia. Umm a nih tak chu mawle a tia. Khawi a chung a nih si chuan a tu chu nge min rawn rawn phone tu che chu kan ti thin a. A hmet chhuak thiam leh tawh bawk si lo a tih khan a kan kan buai kan buai mai a tih khan a nuihzat thlak ang reng a nakin deuhah chuanin e ngawi teh chutia niminai lehkha theh luh phone call i dawn chuanin Chief Minister office a ni zawk ang a ua te han kal mai ta che Chief Minister office ah ka ti ta a ni. Chuanin Chief Minister office ah chuan e a ni maithei a ni ka han kal ange a ti a, chuan a phone nu khan inchungah ka lo awm ang a lo ti a, a ti zel ta a nih chu chuan rawn phone tu chu tunge tih kha Piate. Pi Sangtei an tiin ka hria a mawni. Awi a hming ka hre leh tawh lo. Awi a hming pawh hre leh tawh lo. A rawn phone tu ten an hre mai turah ka ngai. Tiang chuan Chief Minister office lam panin a phei leh ta vang vang a nih chu Pi Atei chu. Tah chuanin a Chief Minister tanpuina an dil chu an lo an lo an lo hlawhtling ta a nih chu. Tichuan an ka lawm. Anmahni hi an lawm lutuk a i keimah pawh an lawm rual rualin ka lawm ve a nih chu maw? A chhan chu i engtinge kan tih ang mi chhungchhia leh tanpui ngai ngawih ngawih te hi hetiang ang hre phak. Chief Minister leh party tha kan nei hi i ka thla muanga ka lawm a, i kei pawh hi ti mai ang, eng party ah mah hian ka awm ngai lo a, politics ka ti ngai bawk lo hrim hrim ta, amarawh chu he zpm party hi an policy zawng zawng te ka han chhiar leh ngaihthlak hian hei hi chu kan luhna ve chi a va ni awm mange aw tih rilru hi ka pu ve thin a nih chu. Tiang chuan keimah pawh hi kum 2002 kumah khan ih ka lut ve ta nghe nghe a, keimah pawn heng tanpui ngai ngawih ngawih te, mittui nena thlir liam te enge ni ka tanpui theih loh si ka khawngaih ngawih ngawih te tiang te hi ka tawng ve thin a, Ka lo tanpui ve ka tih pawhin ka tih theih tawk te hi tlem thin em em a ni. Chuvang chuan hei politics ah kan luh ve na chhana pawh hi eng nge ni mi tanpui ngai te kan unau te tanpui ve theih hun ka nghak hlel ve a, chutiang ang te beisei bawkin tanpui ngai te tan mite tana tam thei ang ber ka luan chhuah ve theihna tur Beisei a tia ang a, kei pawh hi party a lut ve te ka ni a, ih vawiin niah hianin kan hotute leh kan party te a ih enge ni khawlep unit te pawhina an lo thil tih te block ina an rawn thil tha tih zawng zawng te hi ih a ropui ka ti a, ih vawiin niah hianin. A kan Chief Minister leh Unit hotute a vervek Block leh Unit hotute zawng zawng te pawh hi fak tlak an niin ka hria a, ih ka lawm ve khawp mai. Mi mang ang leh enge ni dam lo te tanpui ngai tam tak te belh tlak Party leh hotu kan nei hi vawiin leh hian keimah pawh hi ka lawm ve hrim hrim a ni tih te kha vawiin leh hian han sawi ve reng reng ka duh a, kha in hmu vek ang a, a hmel te te hi rei tak chaw te tuiril te pawh lo ei tha thei tawh lo, tin vitamin tha te pawh. Eina tur nei zo lo te an ni a, chuvang chuanin a natna pawh tikhan a sum leh pai neih loh avangin a rukin hun rei tak a lo tuar a ni tih te ka han ngaithla a, keimah pawh dik tak chuan mi rethei khawngaih avanga Ka mittui tla fo thin hi ka ni avang hian vawiin zan pawh hian insum har ka ti a, umm a dik tak chuan ka khawngaih ve a ni. Lal Isua'n heng mite ber chunga in tih hi. Ka chunga tiin ni a ti. Mi retheite hnen thleng phak ram hruaitu kan mamawh a, party kan mamawh bawk a ni tih hi a chiang hle. Ka lawm em em na chu kha an application kha pending miah lovin niminah keimah pawn ka hriat lai ngeiin an theh lut a, a tuk vawiin ni ni 23 ah hian an ching fel nghal vek a nih chu Chief Minister Office hian chu mi an pawisa dawn te hmang chuan vawiin ni ah hian ahh Khawi hmunah nge kha scanning in va tih kha? Civil ah. Aw, civil hospital ah CT scanning te an ti a, chutah an kal vah velna tur leh an zun leh ek thisen zawng zawng te scanning tihna tur zawng zawng pawisa te te chu Chief Minister Relief Fund atang chuan An in entir a, a chawi tur ang ang kha an chawi ve thei ta nih chu. Ka lawmpui lutuk. Kei chu mi tawng thiam lo ka ni a, tawng rang pup pup pawh ka thiam ve lo nih chu maw. Mahse ka lawmpui lutuk Lalpan. He ka pu Pu Vanlalnghaka te lo tanpuitu hi chu tam takin mal a sawm let ngei ang tih hi ka beisei tlat a nih chu maw. Hei ka pu Vanlalnghaka hi ah mi lehkha thiam Mi hausa ni ve lem lo mah se, a hmingin theih ang tawkin a theihna chin chinah an khuaah khawlekah te chuan chu ni china ka sawi tawh ang khan unit ina advisor a an lo dah ve te nia, nimahsela vawiin nia chuan hei hi a chan hi a lo ni ve ta a ni. Ka khawngaih hle mai a ni chauh lo pawh hi. Thingtlang hla tak takah te keimah pawn ka zinna rama ka lo tawn ka in ka hre chhuak ka ni vawiin zanah hian a pum a na char char mai a, keimi a tak mai hian engati nge i pumna chu tun thlenga i tawrh a damdawi in a inkal mai loh tih khan zawhna ka pe a nih chu. Chuta thingtlanga ka zinna An khua ka sawi lo mai anga, chu mite chuan pawisa kan neih loh vang a ni. Mami damdawi in chu pan thei la, doctor te hmu thei la, vawiin ni hianin hetiang hian pumnain ka pawm reng nang a ti a nih chu. Ka khawngaih lutuk kha ka mittui a tla nghal a, Tah chuan ka damdawi ka zinna invenna tura ka tih na chhawkna leh pumpui damdawi chu ka pe ta a nih chu. Chuan ka pawisa tlem te nen teh ang chuan lungchhe takin ka khatiang ang thil kha ka lo tawng ve tawh thin a ni. Sawi vek lo mai ang teh ang chu. Chuvang chuan vawiin nih vawiin zanah pawh hian hei ka pu hi va hmuh a, va kan thuai thuai hi kan chak a, heti hianin ah kan va kal ve ta a nih chu tiang hian ih ka sawi duh ber zawk a chu mi rethei te hnen thleng phak Politician leh party hi an van lo hlu tak em? Hetiang hi ni theuh zel ila tih a hi mi engzat nge thingtlang khaw hla tak takah te rethei lutuk a hah lutuk a thlan tui zawih zawih a hnathawk a an thawh chhuah a inchawmna tur thlo chhuak theih lo te awm ang. Tih a te hi ka rilruah awm thin a ni. A taka keimah pawn ka lo tawn ve nual tawh thin avang te hian chuvang chuan vawiin ni hian ka lawm a tin a hmel ka han hmu leh nghal te chu ka khawngaihna hi a zual leh a ni. Nangmahni pawn hemi video lo thlir tu te hianin in han en khan in hriat thiam mai ka ring. A khawngaihthlak zia chu ka sawi vak pawh ngai lo in hriat thiam mai ka ring a nih chu. Chuanin hei a rawn belh Piatei te pawh hi hei an chenna te te hi umm an in te hi a ruah a sur nasat chuan a let thla mai angem aw tih te hi ka lo hlauhpui thin a. Chutiang te chunna ni mahse Pathian a awm a, Pathianin a veng zel a, tun thleng hian a veng zel turah te pawh ngai ila tia kha i kan sawi dawn nih chu a nih leh maw pu i hei tunah khanin eh lawmthu sawina te eh keimah khan ka han ti chhuak a, keimah hi ah min lo hre lo mai thei a, zpm headquarter ah khian finance department ah I ka awm ve a ni tih te kha kan rawn sawi leh hnuhnawh a nih chu. I Vanlal ve ni ka nia ma ve ni tiin min ko ve a nih chu. Tiang chuanin a nih leh maw ka pu ah hei vawiin nichina ka thil sawi zawng zawng kha i hria a, ah i farnu pi a tein ah i tan tlawm leh zah pawh dawn zo lovin mittui nen eh theih pa tawk a rawn chhuah a khatia ang kha. A vawiin nih hian i damdawi man tur te, a x-ray na man zawng zawng te, khatia ang zawng zawng thisen test na tur man te kha i lo nei phah ta a nih chu maw? Chutah chuanin Pathian hnenah te, a tu tu te hnenah te nge lawmthu i sawina te kha han ngaithla ve hrim hrim ila i Han sawi ve teh le, i thiam ang tawkin. Tlai tlai lamah khanin Kohhran te leh a party te hnenah khanin a lam thu a sawi mawlh mawlh hi kan hma bak a ni a, heng heng hengah Aizawl Aizawlah Aizawl tlang thleng theiin Lalpan min hruai a, hei a chei pawh hei buai em em in a lo khawsa ve rih a, chumi bakah chung leh pai pawh nei lovin a chhuk thla ve ta a, mahse kawng lakah khan driver te an lo that avangin Aizawl ka thleng ve thei a, hei chumi bakah hetah ni ve vek kan party thawhpui ten lehkha min siam sak a, Chief Minister lehkha tur khanin heng laiah Hei ih aw Maveni hnenah khanin nimin khan a va thleng phei a, ka rin loh ang tak mai a ni hi lo ni a, ka lawm lutuk a, tunah khan thil awm zia zawng zawng te a sawi a, khang te kha Pathian malsawmna a ni vek zel a, engpawh ni se ani hi alo ani hi lo ni lo ta se engtin nge midang tak te lo ni ta se pending te te pawn an lo dah sak mai thei a chumi hun kha hun tih te pawh a ni mai thei a hei ima leh ani lo ni hlauh a midang lo ani ani atang hianin hei malsawmna kan dawng a vawinia vawinia hianin a sum kha Aaa ka nauin a va la a, a ropui khawp mai ka lawm lutuk a, aaa Pathian hnenah leh kan CM te chungah hian lawmthu ka sawi pawh mawlh mai a ni e, kha kha ka sawi thiam ve chung chu ni mai a. Aw tunah khanin aaa kan Chief Minister leh khilaia kohhran te in an lo tanpuina te leh ah unit ah nichina kan sawi tawh ang khan adviser te a lo ni ve a unit te pawhin an theih ang tawkin ah an theih ang tawk a tam theih lo ang khitiang thingtlangah chuan tih kha kan hrethiam maiin kan ring a hmangaihna lantir nan cheng sangkhat lai mai an rawn pai ve a ni chutiang ang te chuan Nichina a sawi kha engmah lem thei lo a nih avangin driver in hmangaih takin i duh tawkin ei rawh a te bawng hnute a lo pe leh a, tiang chuan bawng hnute te a lo in a tiang khanin tunah hianin nichina kan ngaihthlak kha unit hotute zawng zawng leh block hotute kan chief minister te chungah te a lawmthu a rawn sawi ve a nih kha. A thiam ang tawkin tih ang khan eng pawh ni sela ka pu umm Pathianin a awmpui zel ang chunga tanpui i ngaihna piangah chuan Lalpan tanpuitu tur che hi a pe zel che in ka ring a, a i natna te a lo hrehawm mahse ih Lalpan a ti dam zel ang che tih hi ka beisei tlat a, i lo lo dam zel tur pawhin duhsakna kan hlan tak zet che nia, tanpui i ngaihna inthlahrung reng reng suh ang che tih kha ka sawi duh bawk a nih chu. Tin, an lehlamah chuan opposition bial te an ni a, A unaunu pawn a rawn sawi ve mawlh mawlh a, hei ka u pawh inthlahrung a ruling te kan ni ve si lo, opposition bial te kan ni si a, a rawn a ti lawm lawm a, a tia. Hetiang khan kan hre vekin ka ring a, opposition bial te an ni a, nimahsela ti hian an rin phak bak a, Pathian khawngaihna, party khawngaihna, kan Chief Minister duhsakna te an Khawlek unit New Vervek aw aw New Vervek unit te duhsakna te zawng zawng avang khan ih kan lawm lutuk a ni tih a kha ih amah aiawh pawhin leh keimah mimal pawn chung ho zawng zawng chungah chuan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a nih chu thirtu zawng zawng te invaiin Lalpan awmpui cheu rawh se, thlamuanna pe vek cheu rawh se kan lawm e a ni aw Pu.